Delhi Khopuya sumdong hosa manik kumara fanu virai chuan pasal nei don to in anin buat sai mup to a virai te chung kwa hi hung ve hle in an hosak ema wangin tlangwal fel tak pasala anei dona a pasal tur chu mangai em hran lovin mangai na vel hi ala fil ve ngai lova an ina omanin ema wang chuan pasal nei po hre to big lovin zalen taka khosak chu achak ve a pasal ni mai tur vineya nen chuan in mu in naktuk mai hiang kanin nei to don sia boruak rit lutuk kalsanin zanin chu highway lama min drive puite ti inangena vineya chuan du chia lo ma se virai na ti lui tlata wang chuan an hial ngam big lova anu pui hol virai thuang chuan an vak chuak ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ni lo subscribe ve don dia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u virai te chu leng chuakin atuk maya in nei turan ni to a km enge mozat an tla nu chuan vineyan horotin gas station a chuan oil thun tumin an chola virai chu kara tanga chuakin achung tenan khungrem thina wangin nun po amang mu malve man lova zalen taka awin vineya chuan alo thlirenga chutia lungmuang an omlai chuan misual rual hi ron lang thutin police hian an uma virai chu in venan manghalim pistol chuan an tina apasal hual vineya chuan lo en rengin virai chuan min chan roti inangena vineya chuan changam lovin ka peilo chung min len chu puya arsana kan tok ta ani hinang ma thiam lo vekti in atrong khum daya misual ho chuan an kar chu sakin vineya chu an pot chuaka an tombuk lampanin an tlan chuak ta ani virai chu an kalna apiang a hruai ve zeli misual ho chu anin tuam veka virai chuan hlauna po nei chuang lovin a chuang ve zela an kalna mun chu a hriat ngai lo ram ni in dar karfe an tlan nu chuan an thenga police laka himnan virai chu manin an phuar loma kodama chuan da topin a hrok an hnonga misual ho chu in mukhomin an meiche man chu engtia ti tu nge an la hrebik lova mi ho satak fanuan man ti chu hria se sum thanem tak anu le pat ne na an ngiat nge ang le misual zinga pakhat chuan meiche in ron man hi inti ang lo khop mai dan phallovin sumdong ma ila mihring manga sumdon chu kan du lo police in man tumin min zong vut to don ani hi in film khur lo ra kan seng vek don ti in asoya virai man tu ber mahabir chu meiche so man lo ta ila police kota kan tawang mire thei ho sa po ni sela kan en kol dana in angrengang rem changa kan chuale mai dona lom ti in a changa an meiche man chu kut thak po phal lovin duat taka en kol chuan tumta ani virai chu misual zinga ti sa veber chuan kanin among tamponga chuan a daido kher thina virai chuan ten vele inti thei pakhat ma anei lova hunrem changa nei vele tlan chu chu tum ve thovin achungta bula ho chu chakna anei chuang lova nima sila misual kota omreng chu tum big lovin hunrem changa nei vele tlan chu atum ve bok virai chuan hunrem chang nei in tlan chu atuma Mahabir Khan lo mu in tlan chu idu te chuan ka phallu to kalom kalro ti in pona chuan a hruaya vatlan chuak laron kirle to su tia hrilin virai chu an chua virai chu tlan hal pop popin a malam chu apan zela rel kong te mu in a omna mun chu a hre theilova aram palai lenga umngot ai chuan ama rubo tu te bulakirle mai chu thlang zokin mani chawa chu angam lova Mahabir te omna muna chuan kirle in tlan chu mai chu atum to big lo ani Mahabir te chuan zin chua kan ngai local vero ti in virai chu an hruaya virai po chu punchir ngam to lovin tlan chu tumna po anei to chuang lova achung te bula ho achak lo ema wang chuan Mahabir chu zui ve zelin zan khat chu police lam hi an lo ti dinga Mahabir te chu chek ngalin virai pa khan an fanu bo thua lo report ve police lam chuan zong na sa vele in an motor nung chuan cheka Mahabir chuan silai phorin in ka angai pona in peisa police lam chuan tuma an mu lawa wang chuan kaltang tirin Mahabir pon makati view maya virai kha atlam bo to aniang ti angai to in an phur chu check an tuma
police an tlampel fe nu chuan dingin an motor chu an cheka virai kha lo chuang rangin police ran check lai khan alo bir mana mahabir te chuan makti hle in he meichhia hian ruk bo nuam ati zawk ani hi tia ngai tu in virai chu an kalna hmuna pianga ruai ve an tumta ani zan kha chu virai le mahabir chu anin koma virai chu ana hun kalto tu ma hne na ala soi ngai lo chu a hrila kumkomi le kani lai khan kapate min pong sual thina kapate chu hlau hle in kanu bula min ti dan chu ka hrila kanu chuan chung ko kan mual pho don tuk tu ma hne na soi chu su ti in zep tlat tur chu min hrila ti chuan kapate anom chen na sal kani bermai kan in hi ka thalel to lova in bula hi nuam ka ti to zok ti in mahabir chu a hrila mahabir pon virai chu khongai ve hle in mi hosa fanu ni ma se anung changa moi ti chu a hria a mi hosa chapote awanga geng din an i chu in hre ma se mi hosa te chu angai angoda sualan ni vek lo ti chu a hre thiama virai chuan ko in motor malama chuan a chuang ve a mahabir pon thian anga komin anin ngei to khop mai virai le mahabir chuan an jin kong zo zelin mahabir chuan tlangram lampan atuma virai chuan zui ve zelin hun nuam tak tak an manga virai chuan nuam taka hun man chu tum zelin motor tlan laya da chu te chu nuam ati thara hausa le changkang taka khosak ai chuan nun hiam te nei chunga khosak chu nuam ati zoka tuite chuan in ti hu in thingkunga te chuan alon na sa thei viau maya mahabir pon ngai sang ve sotin mi hausa beng cheng ho ngai theilo thin ka ania ni masila virai chu adang lam ti hre to in mahabir pon ngai na to viau maya anin kara chuan in ngai sakna le in ngai na om ve tranin anin kher dun to khop mai mahabira le virai chu in kom zelin mahabira hi tlangram thingtlang khoter te a zintum ania virai bula chuan mi hosa hi amire theimin musita ke phei chuan musit na katur hnem to khop mai mi hosa mil pakhat ma ka nei lo ti in a hrila virai chuan mi hosa an sul vek kher hleinem ti a changin mi hosa ho em tu mahabir chu athin rim nga la virai chu ti dau khomin mi hosa do poldin tu mahabir lung oilo khop mai mahabir te chuan tlangram lampanin police an muwa mahabir chuan virai ne na police ne na son ka peyang che kabula i om chuan har sana tam tak ila tok don ke chu misual mi rubo thin le tol tha mang kania kabula om hi itan rem lo ti in a hrila virai chuan ibula om ka du alom ka chung ta bula om ai chuan anuam zok ti in kalsan chu atum to lova ni masela mahabir chuan police bula hruai na kalsan deya virai chuan police ho chu tlan chia san le in mahabir chu azui le ta ani virai chuan mahabir chu pole in a bula omadu thu chu a hrila inundan ang angin kanunganga ikhosak danang zeling ka khosa ang kan ho salawani po in apoi hleinem in le lo nei lo in vak mai mai don po ni ila poi ti na kanei lo ti in a hrila mahabir pon virai chu bangai to in akal na hmuna chuan ruai ve zela an pani chuan motor chunga chuangin a hniam theyang berin an khosa a mi hausa fanu duat khan in le lo mu mal po nei lo tlang wal mangayin india raman fanga tlang mi te chena mun chu panin vuram moi tak chu an thlenga virai chuan nuam ti hle in anun chu ha dam takin a mang ve trana puan in tero te a chu mi khol ni in a phun noi ngai lova mahabir pona me seruk bo virai chu mangai to hle in tlang chip chu an thlenga virai po a hniam theyang bera khosa ve in aning kar manga ina chu an ubbo thei bik lova mahabir chuan kan om dun reng theyang em o ti angai tu ave in virai in endam chung hun man chu atum ve bok mahabir le virai chu avoi khatnan mudun ve in nu panun lampang chu an mang chuang lova manga ina diktak ne naning kopa wang chuan in stratut lam khan ril ruwa alang hri lo ani atu khuwa avara virai chu police lamin an mu to awang khan an ron zong zela an omna mun chu ron thleng to in an ron thok rit viau maya virai chuan jing ni chuak eng moi tak clearin mahabir khan a ron po a silai ka puak ri hria in virai chu ale hoi nga la mahabir chu kani in virai chu an pan nga la misula ni lo ka mangai ka bial pa ani hitia trap vak vakin mahabir chu aboi pui nga la ni khosha lova omin dam do inan pan pui nga la virai chu achung ten ron hruain a mangai mahabir chu aboral zuita ani virai chu hruai honi in an ina a omle to a khum nuam taka chu mu in a ron hara
achung te chuan lo lom hle in apate a chuan a that le that lova zota virai chuan ka tha in bula o mai chuan ka tha zok kumkomi lekkani laya min pong sual kha kala hrenga sin nangni ka thisen zom puite bulaka ain misual mahabira bulaka khan ka hlimin ka himzo kapa ifanu rumri hi I haider thin tiro I ho sakhop mai ni masela isumte hi engma kadu lo tuna chun zir chua ka nei to in bulaka lo hian ka hlimzok tin anin chu achu sana ahmangai mahabira nen an zinna muna khan kirle atumta ani virai chuan ano panlai zong in hlimna engma anei ngai lova mahabira po khare thei taka seilian in mi hosa a huwa a virai nen in tongin anun chu adang lam veka virai chuan a chungte kalsanin zalen takin ahmangai mahabir ngai tu chungin khuna mangta ani ole kan movie biak dali chu zo stream lama cheng za somli pakwa lekin alei theya khongai takin min lova lei sak ve ta che